tun tuma chuan chidang deuh hlekin ti ve dawn ta ila FIFA World Cup khelmek an khel zo dawn hnaya zanina a hmoran bok mai dawn sia chu wangin engemaw zawng tak chuan alung len thlak deuh rui maya chu wang chuanin an khel zo tak main an ti fel tak main lo ring ve chin dawn ta ila kumin FIFA World Cup a hian player che tha tam takan oma chung zinga chuan mani du dana formation remin best 11 lo thlang ve chin ta ila clear tu te zinga po tam takin in lo thlang ve chin to mai thei keini point an khel kan hmu dana tangin best 11 atana thlan om kan ti te kan thlang ve dawn ani chu ba ka chuan kumin World Cup a hian individual award mimal choi moina lam hi chili an sem dona pakhatna chuan gol khung tamber hne na hlan tur golden boot pahnina chuan player khel thaber best player hne na hlan tur golden ball pathumna chuan goalkeeper che thaber hne na hlan tur golden glove palina chuan player naupang lam kumsom hni pakhat chin hnuai lam che thaber hne na an hlan tur FIFA young player award ania fair play award po an sem dona ma se fair play award hi chu mimal choi moina tur ni lovin team anga choi moina an sem tur ani team anga choi moina don tur ani awangin tuntuma hian kan soi kai don lovani heng choi moina te hi tuten nge dongang tuna ala chiang lo veka a chian ma in kan lo ring chin ve don ania kan ring SUAL DUAI ti ero alawam fu maya ma se hetiang thil hi anuam vea chu wangin huai takin kan lo ris ve don ani ahma sabera chuan golden glove dong tur hi ring ta ila he choi moina dong tur hian Unai Simon kan ringe Spain goalkeeper hian match sari a khel tua goal khat chau ala chua match ruka clean sheet anei tuman clean sheet nei tamlama hian an pel thei to lova ma se hriatel tur ero World Cup a hian clean sheet nei tamber hi golden glove an pengot ngai lovani clean sheet nei tam hi an te fung lian ber ani lova safe engzat nge anei team tan eng ang ngong nge anei defensive player atangka yem fair play ama mutura omem ti te an envek thina chutiang ani hre chuan Spain goalkeeper Unai Simon hi keini chuan golden glove dong turin kan ring bere adot lea chuan golden boot dong tura kan rin ber hi soivele ta ila tuna hian Mbappe hi goal niin asanga Messi hian lepel na chance ala nei boka rin thiam ahar fu mai ma se rin angai sia Messi hian defense thaber Spain ama chondon bok nen Mbappe khum hi ahar sat pha dona Mbappe khum hi thil thei chuani ma se aol samlo dan tur ngai tua hian Mbappe a hian tlutamayila Mbappe hian kumin World Cup a gol khung tamber choi moina golden boot hi adon kan ringe a kheriara avoi ni nan FIFA World Cup golden boot adong lai kan mu ngei kan be seye adot lea chuan FIFA young player award dong tur hi soivele ta ila he choi moina hi player no panglam kumsom ni pakhat chin hnuai lam ta na bua sai ania chungzinga che thaber hne na hlan turani Morocco midfielder thang duang tak ayu buadi te French player Desire Doué te Spain player Pawh le Lamine Yamal te English player Nico O'Reilly le midang che thatak tak antam sia thanthiam ahar fu mai Yamal hian hype anei tha a adonna chance asang ti hi chu achiang renga ma se Pawh zokhi kan thlange Lamine Yamal teammate kumsom pokomi center back hi ache thatlat maya chu wang chuan ani hian player no panglam thaber choi moina hi adon kan be sei hian dong lova Lamine Yamal zok hian adong ta ani chuan media hype anei tam fang zoka kan ngai mai thei player dangin andon chuan thuran ni sela Desire Doué te po hian don phu khop chuan an khel thave boka Nico O'Reilly te po chu wangin dong tura kan rin ber lo deuh ten an dong ve thei tlat maya du thlan tur an tam best player choi moina golden ball hi tuin nge dong ta ang France team atanga kan thlan don chuan Mbappe hian aphu ber kan ti theianga England atanga kan thlan don chuan Bellingham hian aphu ber kan ti thei bokanga ma se final lut atanga thlan lo chu ani chia lo deuh final lut team atanga thlan tur ti dan aw mi lo na in kumina final lut lo ramzinga final lut te aya han che thafal nal an om tlat lovani chu wangin final lut te atang hian thlang don ta ila mi pahni in buk tok takan om tlat mai Rodri nge Messi Rodri hian dong ta sela aphu hlia adong kan ti theianga Messi po hian dong ta sela aphu hlia adong kan ti thei bokang ma se an pahnin an dong thei don si lova champion no moi choi jok buk ari deuh mai thei bok ma se champion kan la box si lo chu wangin ti hian ti ta ila golden ball hi Messi bokin adon le kan ringe
Rodri le Messi a hian phu zok thlan an har viau na in thlan angai bok sia Messi hi kan thlang zok mai ange Messi hi kan rin zok chan ti hian soita ila media hype Rodri hian aphak lo phot maya team khai kho ma po Rodri nen hian in hlat lo ma sela Messi hi chuan chak theina turin goal tho chhuat lama a tho hlok zoka forward player ani awangin alang sar zok tlatani footballer a hian makvedeu chu khel thavevea forward player te hi an lang sar zok tlat zela chu chuan Messi buk hi ati rit zual theina chance a omani hei hi Messi hian van nei puin atangkai pui kan be seya World Cup a best player choi moina avoi thum nan adong lai kan mu kan be seye Spain hi an champion ta ani ero chuan Rodri an dong ro se ain me berang ti chuan kumin sangni somni paruka FIFA World Cup khel ram somli pariat in elna atang hian player thazual som pakhat best 11 tur thlang chuak don ta ila formation kan du chu 4-2-1-3 formation ania hemi mil hian du kan thlang don ani player te an mani quality milin kan thlang don lova kumin World Cup a an khel that dana zirin te na sang sanga kan te a clear na ki sang sanga changa kan thirin hetiang hi kan du thlan chu an nita ani goalkeeper a hian Cabo Verde goalkeeper kan thlanga Virginia hi World Cup khelma kha chuan khovelina a mel riat ani lem lova ma se World Cup a fakmolmol tlakin a khosatlatani a che thajia hi chu soinon po angai om love kan chiang tlang vekang chuti khop chuan kumin World Cup a hian invort sang thar zinga invort sang berti thei khopin ani hian aming achera Virginia hi goal veng turin kan thlange ti chuan left back a Spanish left back rin role Marco Correa hi kan thlanga ani hi attacking lama po na sataka team pui thei ni in a defending a chiat pha chuang lova chuba ka chuan kumin World Cup a hian player khel thamar berte zinga mi consistent ber pola kan ngaya left back a hian kan du than masa a atangta ani ti chuan right back a hian semi final khel phak lo zinga mi kan thlang dona chu Hakimi ani Morocco right back rin role hi semi final khel phak lo ma sela best 11 a tel phua kan ngaya defender a dinglam sira bultan tura kan da ani Hakimi hi chu attacking player po athatak zeta a defending athatel boxia player consistent takni in tunlai football khovela right back thaber pola an ngaina FIFA World Cup a hian anem nget nona kan ngai boka chuwangin Hakimi hi right back atan chuan kan du thlan alo nita a ti chuan center back a William Saliba kan thlanga Saliba nena ding dun turin Pawh Kubarsi kan thlang boke anni pahni hi kumin World Cup a center back che thaber polan nia soitampo angai om love anche thajia lantir tu chu an team semi final an hruai thleng ve a Kubarsi phei chuan final a hruai thleng ani France a po Saliba in liam poizia kan mu kha Spain nen anin ma chon tumin ain liama ain liam ma in gol khat chua to ma sela ain liam nu in Spain tlar nung kha anging na zual ani engpo ni sela holding midfielder hi pahni kan da dona chuta chuan Rodri hi chu da ngei angai ani da lo hi chuan akim don lo chu wangin he Spanish midfielder Spain game in ngana lungphum poimo lutuk kumin World Cup a best player award hial dong thei turangai hi kan da lo phal lova ani nena in kop tur hian Declan Rice kan thlang boke Declan Rice hi team tan in ngana tlak ani zia chu England kan mu thin kha ani le Rodri hi holding midfielder a in kop turin kan thlang ani ti chuan anma a number 10 role chang turin Jude Bellingham hi kan da lo phal lova Bellingham aya number 10 role chang thei form zok hi player tam tak soitur kan hre om love chuwangin Bellingham hi kan du thlanania ti chuan forward dinglam sira Lionel Messi kan da dona Messi hi dinglam sira Argentina tan pon a khel thina ma se zalen taka khel thinin dinglam sira te veilam sira te alaya te athen kwal thina hanzel din talokila dinglam sira da chungsi hian zalen takin Argentina a khel ang deuh hian kan khel tir don ani ti chuan dinglam sir hi a chua san hlat deuh chuan Bellingham hian avakovar thina nga ti chuan right back Hakimi point aron field thei thin dona chumi hisab ran chuan Messi hi zalen taka khel tir hisapin dinglam sira hian kan da ani ti chuan veilam sira hian Mbappe kan thlanga Mbappe position pa ngai ani hrimhrima center forward a hian an mang thin na in a position pa ngai a natural position hi veilam sir forward hi ani chuwangin heta nge hian Mbappe hi da kan duwa ti chuan center forward a English goal khung khol Hurricane hi kan thlang ta bokani
Hurricane le Bellingham in man zia kan ria asir tontona Mbappe le Messi ten an thlop phei chuan tuin nge dang zawang ti te po ngai tuana chuan alo oma chuba ka chuan kumin World Cup an khel that dan ngai tuain hetiang hian lineup om se ti in best 11 tura kan ngai te kan thlang ta ani han en ta wangwangila Mbappe le Messi te hi chu defensive play ti tam tura be se an ni lawa Hurricane hi chu apo niam fe theya Bellingham po niam thei ni in chu tiang chuan an opponent team ten lo nor tom ta sela Mbappe le Messi atang hian counter hisapin chu tiang chuan tactical plan kan nei tur anga te po han suang to ta ila chuba ka chuan tlarma bi khi kan soibel du chu Hurricane le Bellingham te hi in man sa an nia Hurricane omna hmuna hian Erling Haaland da kan chak viau na in Haaland le Bellingham te combination ai chuan Hurricane le Bellingham te combination hi kan ring ri zo kani Bellingham le Haaland hi Dortmund an khel dun thina anin man zia te po kan hmuto ma se England team ma Hurricane le Bellingham te in kobrem zia ngai tuain anni pani da dun hi golbo ana zual tura kan be se ya Mbappe le Messi ten phei chuan an golbo hi naturu tak turani holding midfielder an thadon boka chu wangin tlarmalam player te hian ngai ngam takin an khel thei tura te po be se ta ila ti chuan fullback bi khi soikai le lokang Hakimi le Kukurea te hi asira attacking line le defensive line a hi chuan tal hiar le tura be se an nia chutianga tal hiar le thei tura ngai po ni in an form le consistency te ngai tuain a thaber tura kan ngai te an ni clear tu te a hetiang lo dewa best 11 thlang te po kan omnok arin oma mishing kan thum hun lova game du dan po ain ang lova chuwangin a tha som pakhat kan thlan chhuat te hi anin ang don lo hrim hrimma in nial na tur po a om lem lo anuam ve hrim hrimma hetiang lam hoi hian tun tum chu a hlim om lam zong in video kan buat sai ve reng reng ani ye